Helai hi ka huan a nia a lo hnim tawh hle mai glacier kha ka kap a duang chuan lo thi lo nih hi mawle kan kal phei zel ang a. A lo hnim tawh khawp mai. Khu khu lai te khu a hnim a ni hnim khawp mai. Pamal tan hi chu huan neih te pawh hi a lo buai thlak khawp mai a nih dawn hi kan kal tha zel anga kawngah hian he kawng pawh a lo hnim ve tawh a nih hi hei changpui an tih hi tiang hi nia. Vuk chaw atan pawh a tha em em mai a chuan chawhmeh ah te pawh kan hmang thin a ni a tui em em tho a ni changpui hi chawhmeh avang chuan thenkhat chu saum te nen an bawl a an ei tui em em tho a ni khu ka huan kuhva. Camera hi pro lutuk lo a phone sticker an ti mi tak ngial pawh ka la nei lo a video pro chu har ve khawp mai. Thingfang hma. Rah tuar mai. Pamal tan hi chuan huan nei hi sum leh pai te kan lo neih loh chuan a lo har ve khawp mai a. Tihian va inhlawh leh thin te a ngai a keini ang tan chuan huanah te hian feh reng thei loh avang hian a buai thlakin a hau tak khawp mai. Huan nei dawn pawhin sum te ih nei a ngai deuh a nih hi ini ang sum nei lo tan chuan huan siam ve chawt mai te pawh hi a lo hau tak hle dawn hian a hriat a nih hi mawle khu heng lai te pawh hian glacier a kap vek a a lo hnim leh vek tawh a ni tin ka subscriber te zingah pawh hian huan nei in awm mai thei a. Ka sawi duh chu hei keini pawh thei leh thei loin inhlawhfa chawpin huan kan siam ve a taima khi chuan engtin tin maw hian ih kum khatah hian vawi hnih te chu kan sam chhuak ve leh mai thin a ih a tih theih a ni tih lai erawh kha chu ka sawi ve leh thung duh si a ni. A chhan chu tunlaiah hian hei Glycel te 2,4-D tih te hlo chi thah na chi hrang hrang awm ta a ih kan sam chhuak thei lo anih pawn kuhva te hi chu a rah hma chuan Glycel pawn a enkawl thei a ni hei kar khat chhungin hei engkeni ang khuaah te chuan ni ret hi cheng zanga a ni ta a kar tluanin kan inhlawh chuan. Ih cheng sang thum kha kan hlawh ve ta a dama kan hrisel a kan thawh theih chuan chung sang thum kan hlawh ah khan glaisel bur hnih te ka lei ve a tihian chumi glaisel bur hnih te chuan hei huan hi ka enkawl a tikhian ih a tih ve thei a ni taimak phawt chuan a chang chuan beidawn chang te pawh ka nei ve thin inhlawh ngai bawk huan enkawl ngai bawk. Khatiang khan a ni a eng mahse beidawng lo a hei ka ti ve tang tang a kuhva te pawh hi a lo lian tawh khawp mai hei a then chu dung ai sang te a ni tawh a dung ai sang vek tawh a hei helai mi hi chu a tawn tir lampang ami kha chu ih kum thumna hmang ve mek tur kha a ni ta a hei chu kum li a ni ve tawh ta a. Hei kum lina ah pawh hian helai mi hi ka hmu ang cheu a sang tawh a ni a lian tawh khawp mai hei. Chang khat, chang hnih, chang thum, chang li, kuhva hi chang 13 te, 17 te, 17 a nih tawh chuan a rah kha a tang tawh a, chang 13, 14 ih velah hi chuan a par a tikhian a tawih leh a, a rah tang lo hian ih hei helai mi hi kan hmu ang chu a. Hei. Hei chang khat chang hnih chang thum chang li changa chang ruk nakinah chang 12 vel a rawn nih hunah hian umm 12 13 a nih hunah hian a rawn par dawn ta a ni hei pan hnah zung leia zam ho kha ka phun a. Tih ti hian a rawn nung leh mai a ni. Lei a zam pa hnah hi a chi ah ka hmang tlangpui a, a lo tha duh khawp mai. He helai hi chu daisel ka kahna te pawh chu a lo ro ve deuh a nih hi mawle, a thawk ve tho a nih hi. Glaisel hi pawlh tam a ngai lo a, hemi glai amah glaisel bur chhin khat leh tlem te ka pawlh a tihian a thi ve tho a ni. Hei ka huan ram chu hei hi nia tin khat leh chan ve tin hnih hmun dawn a ni ve a kuhva hi sangkhat zariat vel ka nei ve a pamal enkawl ah chuan tawk ren rawn khawp hian ka hria a a bak chu phun belh theih pawh ka ring tawh lo a la rah bawk si lo a kuhva hi ka la chhawr thei lo avang hian inhlawh ve fo a ngaih avang hian. Kuhva hi ka phun belh rih tawh dawn lo va tihian heng ho hi ka enkawl rah phat anga chumi hunah a rah hunah te chuan ih miin bulah te pawh kan inhlawh vak tawh lo maithei a kan inhlawh zel tho maithei bawk a a hriat loh a kuhva hmun hi a zim a a zau lo va chutiang vel chu a ni e. He ka huanah hian dawl te pawh hi tam khawp mai vawk chaw maw hei dawl hmun a nih hi thenkhat lai phei chu dawl vawk chaw ah hian a tha em em mai a ni vawk tan hi chuan vitamin tha tak mai hi a nia dawl hi hei dawl hmun a nia hei dawl bak dawl te pawh a tih theih a bakhik te pawh a tih theih a. Hei a tha em em mai a ni helaiah hian kan kal phei chhin ange kan tam theh ve hi a tiak em aww nul ka siam ve ta reuh te mi ta lei ai chuan mahni hriam mai kha tha in ka hria ka tia hei ka siam ve a eh an tam nge hnim zawk nge tiak pawh hriat ta lo ve tiak tuar mai. Eh hnim a nih hi vaihlo hlian an ti mi tlang sam tlang sam tiak tlang sam tiak tam hle mai hei eh a ngaihnawm lo tiak nasa khawp mai helai mi chu an tam a ni tiak tha khawp mai. Intlar phei dul mai heng zawng zawng hi an tam vek a ni hi hei vawiinah hian helai chho vel hi glyceline ka kap dawn a a tha khawp ang hei ka pan hnah phun chu hei hi nia hei hi kum lina a nia kum lina ah pawn heti khawp hian a tha a ni pan hnah hi maw kan chhuk thlang a thlam ah te pawh an lut ve phawt ang a hei kuhva kan a zari a kum dangah khan ka polypot thin a. Tui te hi a harsa ang reng sia thin a, tui pek tur neih loh chuan polypot hi chu a thi mai thin a, eh engemaw zat chu a nung tho va mahse kung za vel khan polypot ah khan kung 30 40 bak te hi kan chang lo thin a hetia nursery tawp hian. Ih ka chang hnem zawk hian ka hria a chuvang chuan leiah hian ka phum mai thin a kuhva hi tihian buara ah hian ka dah phawt a bura phui tha ah tihian tlem te te a rawn lawr tawh a rawn chawr tawh tih hian ih leiah hian tihian ka phum mai thin a ih a tha em em in ka hria a eng te hi tihian a kum khat naah te pawh nakum 2020 pa ah te pawh a phun nghal thei dawn ta a. Kan la hman lo nih chuan 2025 hnih ruk ah te pawh ih a phun thei a tihian a tha khawp in ka hria a huan ah hian tihian ka nursery mai thin a ih a tha em em mai a ni a hmunah hian eee hnim khawp mai a khawi lai mai pawh hian hnim a nih hi. Hei ka thlam a nia mahni chaw a chawl nan chuan tha khawp hian ka hria a nuam ve em em mai a ni tihian chhunah thingpui hang te kan chhuang kai a tha em em mai a ni umm tlai sel bur tun chu hei hian an kap ang a hei burah hian glaisel kan thun ang a kan kap mai dawn a ni sintex helaiah hian thlam hnungah hian ka dawh a enchhin lawk ang e tui awm em. Ruah sur reng a tunlai chu aw hei liter 300 hi ka dawh ve a lo kahna tur ka tia a lo khat pung mai tha khawp mai vawiin chu kap hem hem mai dawn nih hi. Khulai te khuan an ṭan tlem tlem chu ka theh ve a zuk kal khat tawh lo mai la chang e ka video te hi a bul atanga tawp thleng min lo thlir sak zel turin in khawngaihna ka rawn dil a min la subscribe lo te in la awm anih chuan min subscribe sak zel turin. Inkhawngaihna pawh ka rawn dil tel a ni. Hei youtube channel an siam thla ve rawk mai a. Ka bei te hi a dawng ang tih ka hlau a. Siam ve rawih mai a ni. Chuvang chuan kan video te min lo thlir sak zel turin inkhawngaihna ka rawn dil a tin kuhva huan te. Siam kuva huan te kan siam peih lo nih pawn hei tunlaiah chuan tung hi a lar khawp mai a chuvang chuan tung hmun te pawh hi siam ila tung te phei chu kum leh a rah e an ti a a tak tak pawh a ni bawk a hei kuva te chu ih kum sarih te kum riat kum sawm dawn nghah a ngai tu emaw ti dan takah dam rei nghah thil deuh a ni chuvang chuan. Tung kuhva huan siam peih lo tan pawh tung te pawh ser huan te pawh a tam mai la khuih thei huan te a tam mai sawi sen pawh a ni lo ve duh tawk phawt ang.